AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button ka minlong ngai sakku don ya unaw phobalak na chen ni na bung somni pali na ziak tu tlante namte achiar tu ediala pa punte zial lunglal thinrim na chuan atop kho ka thleng ti hriat tak hian in chung dunga ave ton seka tuma in nem tur chuang anam lo wangin thenam nu te ko in an tap roi mai hliam tur tlan chuak ber la chu biak thein aum le der to silo an lu sun na wang chuan pa hula chuan ril ru mumal pothela anom heklo lu sei nam te chu han ho viau don se an din hun thirin an thiam em loi si an mabak masaber chu sai bol lalaka kutla ka salman to lo turle in thoina ta na lu sei namte lulak an chin fo na chu ti top mak ani to mai a kopoma run kher po ngai an tilova a khon bol tele lal chapada that mai chu ni jing alo nia an mi hliam te chu an ron har ta lau mai le lal amudu thu han soi chuan rang takin an kautir ta hal thoya lal pa po rang taka lo tlan vat fatin alo thlen chuan har sa ti mel takhian lal pa lu sei fa ta khan thiam lo na an nei lo reng min hai pal wang mai ni kan pasal tha ral chu khan sai bol pasal tha ruang amu khan lu sei fa ta ka be arot tatlat maya kan nial fe po in min ngai thadu silwa chiat na chu kan chunga thleng ta ni a han ti chuan sai bol ko pasal tha ruang chu tu tha nge ti rem lalpa chuan a han ti vata chu tlangwal chuan lu sei nam rol tharani kha pasal tha khan amu lai gein anu le pa a tha sakani ome a han ti chuan lalpa chuan i thian te jong song an thi sia engtin nge nang iron tlan chhuat thei bika a han ti chuan chu tlangwal chuan zual ko tura zo kani wangni kharol thar pani te khan kathi an phal tatlawani sai bol khwa kani ro ti an hriat khan poi an ti em a inne na chanchin sil tur hian minon tir howang fangani ti chuan kanram kang chu an ron thel ta zo kani rong le hliam te po an ron hon tur thu min thilani a han ti chuan lalpa chu abuta nguta heti lai hian thangpui chuan an ko pasal tharwal apa thian te ho chu mel kolin ro moi ne na chuan kapate poi nam te hi namdang mani se kan mi sing pui ve tho an nia kan ron tum tak po ni lo kan sam vak mai si ti hian ram kang ne ki thelina ala kang lo lama hian meram phia khaltai la azau theyang berin phia kan tumanga khonai berki akang ani chuan nu naw le tar chak lote an laina tom dor e mai keni jong thalai kan di kha midang te tan pui kan ti ngai turani a han ti jong sunga ti chuan meram phia khal turin lakang velo kang mabak lampan chuan man mo takin an kalta soka zam dina chu an han sibai sapsapa mani rol puite bulale mani tampui lucy fa ta kianga nge hun a han mang theile chu nuam ati in an en than lo zia te chu mak ati in alom ro le nge ni chu mai alani lo an lol fa pa chuan anaw in le ti po hailo tlang khumanen chuan an mel pian zia in ang lo ma se an che le an hoi her chu ainang em loya chu chuan chung ko pakhata seilian an ni dun zia po atilang chiang le pokani engchen chiange an thang bo to tiram reng tlang khum te chuan an ngai tu haulowa thangpui chuan taite raldo reng in hun i manga i thang rei ta viak bok nen kanuin angai tu lutok sesin tun tum chu in hotlen phot angai du ni zik pui point alo ngak tel to khop mai che a han ti chuan zik pui lam reng alo re chang to lova a u ne la chuan ani don take a ka re chang to reng le nem
ral do reng rengin hun kan manga rilru sen ngai bok nen kain thiam lo le maya ho huna palai tir thoira thadon chu ke deu sak chung chuan han ti zawa thangpui chuan kan nei ro lang chumale alo ti ve zau boka makti mel tak chuan tu moi na yang hoi deu hau chung chuan han tia zoi saphian kan nula mel tha chan chuat than kimi khambole a han ti chuan tlang ko ma chuan a mel tha via waniang mo a mai ka a balte noi ru toka ka mu chiang ve man lo reng reng lom ati ta ka chuan an nui dun ta hak haka chuti lai chuan an thian te chuan me chu an thel rem tran to ma se marlam mol chu arem le te tat lo mai thing thunung lumin ati kan zel wangle amol chu a oi deu wangin thel phim kurpo ngai le rengani thing bung mut le lumai thei te wain an wak dar zong sunga ni khat jet chu tianga na thoka an man lel meu chuan an chaw tlang ve to bok nen ria bok solin ha dam an mo tlang to boka atuk ni leng chu chol nan hun an mangta ni heti mek lai hian buan nung khuwa chuan ral kon khuaram lian te kholui chuan boina na men lo an tok le tat mai lal na in chu reng rengin an in tai fek rang maya an lalpa chuan an kho chho san tu ram din tlangwal mel thale hoisen tak thin kha a reng mai a ai otura ko hial adua ma se then khaten mani khomi le sa thattu ani na wangin an hole tipo a ru ve kar mai si chu wangin ari ru ha boxi chu hlim ni amukhat em maya a upatoa ani athi chuan afanu te chu an hre om hle don ti la an khomi te suk thlek dana a haider silo amang chu ang em to rem han ruat puya han ron torin amol kil te chu alaka an helpful to mai si amal tran ti ta mai renga khon bol te le anei nung deu te chu anin tai sek to bok nen afanu no pangjok te chung kwa chuan bon lung khwa chu an bel ta top maya in lai chi na nei lo ma se ram dia chung kwa chu an bel ta chota an din mun lo om zia chu bon lung dal le khon bol te po in an hai sak bik lo wang laya lal kanan thot lo tok te hian khuaria chiat na bak min thlen lo ti chu aral kon dal din mun tang hian alang chiang ta hle ani mani patel na khwa po thin thin an mu theilo chu nia amang an thlak tak set ani bon lung dal chal thanga chuan chung pem thar rol khuma te nu pa ne na chuan engpo ni sela hei in ria takin ka fa te panile ka pasal tha te ral dawin an chuak me ka nia an chin tur kan thalok bik silawa an telovin rorel avel theilawa kan pasal tha then katren an lo ho hun in ngak mai anyang su a han ti ta ka chuan an ril ru chu man moru le ma se an tan norli ngam chi anilawa ngai ngam lo tak le an chung te ngai tur tak chung si chuan lalfa pa te lo ho hun chu an ngak ve ta tok mai ni thang pui te ho puin kholam an lo pan ve meka an ma eng thilin nge long muak ti lam an ngai tu lo him tlang taka an hole the chon lom le ani zam lian e ro chu a ke chuan atur na hle to a kal chak hle the me ulovani tlang khuma chon zoi buangin a chom bek zela tui omna an thena piangin an silfai zel boka dam doinen uluk taka en kolman hek lo le apun na sale to a chang le mawin tui an chuang loma an silfai le ngot mai thin an tuam nan le mai boka ana ero anem phalo le ani atopa topa zong ana chu zep thei ani talova a khwa te hial asik pha bok nen thangpui chuan an ria bok ma sabera chuan a boy pui ve ta nge nge tlang khuma chuan adam doi kolkha a han the chuak nu no a han bel le chot chota liam tharlam ani to lem lo wangin a that pui ru tok lem po aring bik che lawani jing kho alo wara zam de chu a kho alo siklo maya zanlama amut that lo wangin amit la chu a sen ram mai bok nen tlang khuma mang ang chuan
aram noi pilri lam chu panin a thian nu emo api emo puina adil don ni thangpui chuan zam din hliam a han en chian chuan chel hi ati em maya angal ru lang rot khopa a hliam chungpu a angoi mai thei chumak ati jok hialani abula thut pa chuan taite i hliam anat telul nen engtin nge engma soilo am theile hei apun pha ta ni hi uluk taka kan en kolangai don ni tilawang ka ti chu tilui bik lola idam mayang khonge tai hi om reng le a han ti zui zata tu ma chuan tlang khum om na chu an lo reng lo an chak tlang tang chuan fai fuk thom an theta tlang khum a chuan nim na che sang aron hum khom cheu maya mau bura chuan an so nok noka tuitlem an leilut boka te chuan zam linangala chuan an hnuita thian pa a thip donia loktor sam mang che o ti pa chuan a fe chu angala chuan a han bel tor maya atuam nan zui le hala zam lin mel sen op chu tlang khuma cham se thiamin itur chuwa thei chuan adam mayang ti pa chuan zam lin ei tur del chu a han siam sakhal mula a thip are rol do tho chuan atur ut po chu azia om ta dewa chuti lai chuan an chak mol thingri le herse thing din thel suak na lai tang chuan patling thinrim ang bon thom an theta thut mai an ngoi thapa an ral thom te chuin an biru talhama chutia an biruk sang lai chuan topna tur mumai lo tal boi mek lom lo chu ngen mu chuan a thin zon tlang zok khop chuan ngen mu chu atong tatlat mai le a na phunga chuan alom ngal noka chu vele silai lo rik na lam chu zam lina chuan pan mai a hantuma tlang khuma chuan zoi saphian ke ban le kan thian pa so long nuk son jok ro ti pa chuan a sir ding lama chuan atol lutari ria thang puele dam pu po thindim lo ta wangin anin hom ru na sato mai aro moi chuan zam lina churang takin aron puingal thoi thoya an mani phen tu thingte chu ngen mu chuan adeng khem lok mai an tomna afu ema an him sam ani tlang khuma hnunga chuan dam puile thang puya mingli na ten an zui ve ngal thoya tlema hel devin chung an mani ron ka vengot tu te chu nunglama tanga barakhai chu an tum ta zoka an ka liam tlom lova chu amar aloma ma se be se ro asang lo le ani athin liam atanga thi sen chuak chu dan ar se em bok ne a mel po war pap to mai alai na tom le ani anu in ngana sun ani a apala a se lo ema an chung ko hiding tu ber ani na wang chuan chutia liam tur bera han tang ta mai chu poi anti tlang em loma tlang khoma thinrim chuan poisak anei tlem sot kher mai amazona omto phochu achim hriam tak mai chuan mel mate hliamin anlu ala mi mai thom la chu anei der lo le ngal ne ache thut mai chuan bo ruak chu atira pom the hialani lu se nam an ni ti la chu haider ji anilawa a pher voi rola thi sen chik tur te chuan mel mate atiral khelna sale ani anjinga pakhat chuan an nunglama hlim thla phele voi thin chu mu chian tumin an thlek le yel thina ma se tu ma amu theilo a veilama tanga rak thotri a ria dwal chuan a in her ngal thuaya ma se ding lam nim bukara tanga thil ron phele voi chuan alu sangnol khapa aron vaita ka chuan atum po di theilovin ani po chu a chat thazui le ta ngala klom lova chuan tha chuak le mel reng hi aputo lova zam lina chuan zoi saphian engtin ngemo kan en kolon le tha chuak le ram se thatur a han ti sapa romoi chuan lau thong su adam chuak le emang nangpo in en kol thala hliam nei lai hi chuan mani po hi indot thiam hun awmania alo ti veta ka chuan klom lova hliam silfaina tortui alo lum ta zoka tlang khuma chuan man mo taka klom lo mut na lam pan pa chuan kan mi sual ho wangin
dam doi po kalong noi man le nem che male thian pa idam suak le em ang ti pa chuan adam doi pai chu a han so sok soka diar chu pot thlerin atom da sok soka thangpui te ho po chuan chotia mel malam an thi zota kha chuan ti in kal chuak le mai thei din muna an din tak lawa chuan chome therlo zongin an wak ta sang hloma sannu chu tam viau ma se silai thoma an bo zo vek to tho anina wangin than tung le ruiji kilozon chu an ril ruk ta zoka chonu thlang herzet ani to an le tharlo tok chuan an thian te ngai that lo an lo deu wang chuan zan je chome baka jinglam chome turte an lak nga nu chuan an thian te lo nga na lama chuan an let le tawat loma an omna lai vel chu rem viau ma se ruang nen anin nai chil em awang chuan in son an rota a tlang khoma le zam le chuan bok sakna tur kan juk thi thlai ma sang e ti khan kan dam lo kha lo ompui ro ti in an thlang kor kama chuan an liam zui ta ngala heti lai hian tlom lo chu aron phu zoi soi maya ro moi chuan tuin a thei angin alo zuta amit meng te chu a aroi ta mai klema no pang deuh te chuan an hlau ro kop maya ma se ro moi chuan lau thong reng su ana tor hi ana mai lo emani a boy ni hi a hanti ta ka chuan pangai takin anom vele thei ta mai boka tlang khoma dam doi siam chop zam dine e bang mau bor an da tha chu ro moi chuan tlom lo waka chuan atul tangot maya rei vak lo wa chuan tlom lo chu amu hil tang ani atal bon chu are ve ta tel tela tlang khoma ta thian dun po chuan an thlang loka korkam ruam rai dup mai le bok sakna darem chang faran mai chu an mutalol mai tuila chu asir mai chuan mau phelen a in do thlazui maya a tuila chu a fim tha em mai le ngal nen lui tui rin ngot ai chuan aziam mel riok mai le ngal forjet hian bok sakna tur an itlai ber chu an sam phai ta zungzunga an du to ka an sam phai nu chuan an thian te ko turin an liam zui le ta ngala thangpui te chuan bok bul vel chu zau hem hom hian an sam bela eng po tok thean nia mel mate biruk thena tu rom ang chu an kit phai ta veka an bok sakna tang chuan me pui thara po thui tak an mu thei don ani zan riate an kil zawa pona chuan me pui an seplo maya zan khodai tur thing an pom sa vek boka me pui ai pa chuan an thubial lai mai an ti tui tlang le maya zam le chu eng ma zotin than kiminen anin ton dan te chu an zot zela than kimi ming lamri ka ri chuan zam le chuan than kimi chu khoya nge tuna om a ho to mi a han ti zeta thangpui chuan holo ve a kan ina alangak chemule kan rapa lo let ma chu ka holo wang ati sia I ho alangak ani a han ti chuan ka u takhi chu o poi rama po khan katelo hian aum du reng lova lo na lir khana hun amanga kalai na tak setani alo ti ve thoya thangpui chuan I u ve hum tu ni rengang che alo ti ve boka an chanchin tlang pui an soi zo meu chuan zan po are ta hle mai motora an tho sang lai chuan chhun lama anin ti boina lai borvela chuan patling tapro arwa thom tu an theta mai renga mingle na chuan ngai samjet hian e khai tabor boru kan khapdon reng lo chunia alo ti sam et maya chu tongkam chuan tlem alano pang deuh taril ru ero chu ati muang deuh sot nge ni zan khua mai chuan mut sandona mut thil theilo tok vel chuan thom maksak pui chu a om deuh reng maya tu ma mu hil le the anom talo klom lovana tua romri nen chumi zan che chu mu mal reng anom talawa jing alo ni chuan thangpui le tlang khoma chuan khonge rong te kha kan han seng hoyange min phut ve arang si boka zanlama kan mu theilo phale pal hlawang e tile kal an rol zui ngal sata tlangwal dang te po chon zui ve in an liam ta sanga zam le ro chu bok lama om ve turin thangpuian atitata
nuam ti vak lo chung chuan ro moi te zinga chuan a om ve taran mai tuk thuan turte an rel vel meu chuan ruang senghoya kalte po an lo let le to a ruang tam ni hek lo le rei thang na tham ni hek lo amai ro chu an ruang senghoi then khat sa in alo khyo man ro chu mu se om an ditlang ro le ani tuk thuan an bar lai chuan tlom lo chu a room le dat data zam le chuan a cho ilai da meu chuan apan nai thoya bok pona ma bora tu chu akut chuan a han bun chuaka tlom lo ka zona chuan a fartir ta chu vele tlom lo chuan a lo lem ta dak tak mai pek tam chi ani lo wangin thian pa nakina ka peliang che voi khata in vak chuan I chau pha jok nga ti in a beng bula chuan a han thil sap sapa shave ni om tak hian tlom lo chuan a mui a chet dat data lim fe mai hian kan thian pa chuan ni khwa a shave to ang le mai a kabia a mui a chet ve ta a han tilang langa a mela chuan alom tak tak ani ti ero hairul ani lo thangpui chuan taite I cho hi han bar le photlo mole damlo en kol tu inia I chak that angai nia tutia thatlam apan tho si chuan kan bokhi son la le hret jok miang helai ram hi pasal tha te tual chaina nia melma ma chon the kan ri lo hi in thiar filimi kan na ma saber ani ri a han ti chuan no panglam deuh te chuan an lo pampui hle maya ti chuan lang te siamin an chele ta sang sang loma tuna chuan lu seram chunga anum to a an ral em lo ma se an tha tak te kha an zong nge do chumi ma nge da in thiar film man angai do ni thui tak an kal to a kal chak le thei ani lo wangin chon thang her se to a chuan an la thleng toy hle mai ma se thang pui chuan kal zel phot tur ati ta wangin khwa athim nu apo chuan an kal lui ta zel maya zanre I hun lai vel hian kongtum fe kong ni om takhi an po ta hlal maya tlang khuma chuan khonge helai kong hian khoinge apo kan bi chiang reng reng tiang ti in a chem chu a han phora kongtum chu a zo chhota arang zeta lo let le in thloma ni tat maya helai chu kan ta na him lawang I kal tlang le hret tiang u ti pa chuan ma han roi zui ta thom dim angai bok nen liam zon ani bok sia an chau tlang hle to ni chulai mun pen zan hi zeta an pel nu chuan chulai mun a zan ria bara kal le phot an rel ta hloma ti chuan tlema no pang deuh te chuan zan ria tur chu an bot se ngal mol mola ril ruman mo nen an ril tram ve to bok nen zan ria an pe meu chuan ram ria khau thom po a choi ve tan ta man mo lutuk lovin zoi mogin an kal dap dapa lui koi sari zet an kal nu chuan bok phot chop tak sa in mut zai an rel ta chuti lai chuan tlom lo chu aron room le dat ta zam le na bok chuan tui chu akut chuan han far le a thangpui chuan sanghatui hangi tlem te khan han tulla a har pha sotin karing aril atram ve toniang a han ti chuan phur zatin zam dina chuan tlom lo ka chuan sanghatui hang chu atul ta anila chuan tuiti mel tak hian alo lem khala pek tam ngam ani box si lo nen mau fian khat an tul chuan an du tok taria chumi zan chuan thangpui te unau chuan chin khat ma an ching lo in ring renga hun manangai wangin bok le a chevela chuan an te zan khota zak mai ni ole khazong kha tun tumatana una phobalak na bung somnile palina kan ron da thete chu ani AMA official channel atangin chibai vekule subscribe button ka milong nei sakyu don nia